sang kha jasari somko pariat August ni khata khan French ram emperor ming thang Napoleon Bonaparte sipai rualta chuan East Asia ram frangan runa heta hian heng lai ram opbet tu British mi ta chu no dar vek tumin Indo na long lian chuan vor pakhat Lorraine anti mangin Mediterranean tuipuya chuan aning khal chuak ta ruau maya chu Indo na long liana chuan chu ti hun lai pui thaber berza som ni lai an vo fur mai boka an hmel ma te tan chuan hlau bak lenga silipar phelatlan chiam aol du viau ta ve ang chu ti thamuang taka an kalzel lai chuan abekir tuipuya British Admiral Huaisen Horatio Nelson sipai ta chuan an run nang ching ta thut maya na sa takina in kapin anin be ta mup mayani Athenin kapa athen lawin sa sok tok la bolo thren khatin long lian chu hal an lo tung vei rol nen an buai ta lui mayani sipai Huaisen Paul ni ta chu thi ngam lupu in anin be ta lui maya lai lam dar li vela tanga in be tranin zandar ko theng rokin anin be ani ti chuan le Napoleon sipai tena an chuan vor em in do long lian chu akang ta lu maya khel thei mai chi rual ani talawa long sipai ta chu an buai ta luai maya tu te in do na kar an mel ma te long kang ta lu mai an mu chuan British sipai ta chu an phur pha sot nge yang nima sela an mel ma sipai ta nima se an chan thua wat lo chuan an zawain an thivek don ti a hriat awangin British Admiral Nelson a chuan alaina ta em maya chan chuak turin long leng atir ta ani Indona chuan tlom zok an ni awang le an in hum him na ber an long liana kan ta ka chuan French sipai ta chu dol zorin an zorta a British sipai ta chuan long lengin mun him lama an thiar kai zung hloma an thil ti chuan an mel ma sipai ta ril ru po a khoi hle nge ani Napoleon in do long lian Lorraine chuan raldo tur sipai rual chawan lo chuang ozong lo maya mi panau pangkum som mi lek Napoleon sipai captain Casablanca fapa chu alo chuang ve reng maya ama chu long sipai nazir lai ani nge a apa chuan in do na hmuna chuan amit nge ya hmua thil om zia a hriat thiam ve thei nan a hruai ve hi alo ni a chutia an long liana al tak hlua chuan an sipai te chu an ma ni chan chuak tu an mel ma te long liana chuan an chuang kai ta hum maya an how to pa Nelson akuda chuan an in pe ngal zel bokani an in thiar kai fel ta mo dia chuan French officer then khat te chuan an mi panau pang hruai kha an la thiar kai ve lo ti an hre chuak no le ta chowa an long leng chuang ve turin an aw loma ma se mi panau pangero chuan kapa in ka thu pek le karem ti na tel lo chuan khoya ma kal su min ti ani ti na thanga sipai ta chuan ipa chu long chuata alet rengalom athi to nge ania local thuai ro long lian kha pil trep to ania ti in an han aw thina ma se no pangero chuan kapa thum hulo chuan khoya ma ka kalson don lo athu chu ko oi mai turani ati tlat maya sipai te point ti ngai nan shabik talawa laina taka thir zui vong chungin anin thiar filim santa ani nakin deuh loka chuan Lorraine long lian ro puile ming thang tak mai chu al na sat em awangin apuak dar ta vek maya a chunga chuang no pangkhongai thak tak chu tuipuya chuan a pilpui ta ruai mai ani kum sang kha chakua somnga pakhat khan English mei chapani hi French nama kho pakhat diap bulloka holiday manginan kala tu khatu jing kara hian an mu thei si lawin dar kar thum chat chu in dori an ria diep khotung zon vela chuan silai le bompuak ri chol lawin ari zoi reng maya makdi in atak mu tumin an hoi kuala mu thei si lawin dar kar thum chung chat chu thoman ngai thla ani lau thong chungin diep an vathenga engma boruak danglam alo om si lo an thil hriat an sei chuan khomi te chuan kum kwa vel kalta a Indo pui pahnih na thlen lai British havin diep khua an bei thom ni nge in an hria a kum ko hnua Indo thom chu aron in lar non le nia an ngai ta mi mai ani kum sang ha chakua somruk pakua January som paruk khan Joseph Delos chuan
Chicago thimlam dewa rail in suwa wangin mitam tak an thi ni tlatin a hria a chanchin tiang jok hriat tumin atuk January som pasaria kot thler mipui tam nalaya azukala chanchin bua engma an ziak lova azo apiang in rail chet sual thu an rebok silo anila chuan Chicago atanga chimlam dewa thum jing na sa wangin rail an su alom ati tlata asoina hmuna thil thleng engma a om si lova asoina hmuna thil thleng engma a om si lova a fiam thua te an ngai sak vela ma se asoi atanga darkar ni na vela Chicago chimlama thum jing na sa wangin rail an su tatia maya mi somli pasari ngot an thia tam tak an hliam bokani kumsang hajakwa somthum October nili khan British boruak long R101 Fitzasari somsari pasari zeta sei chu French marlam biwai kho bulla atla a hnuai bo man khaya chuang mi paruk an hima abak mi somli pariat boruak long chunga omta chu an thivek thungani kumsang hajakwa somni panga khan Civil Aviation Director Sir Sefton Brenker chuan IN thiamarona chu IN thiam chuan sang hajakwa somni panga atanga kumnga bak Brenker anuna engma alo mu saklo a hrilok ang chin kumnga ral hnu chia Brenker chu he boruak long chet sualna hian a thi ani tin October nilia an thlo chuat don hnaya khol an check lai velin thok tu zinga mi Walter Radolif papa chu apa bo tina ron trap chuak chiam rungot bok Radolif po hi thizinga tel nge ani he boruak long captain Carmichael Irwin po athivea athi nuwa anupui an varhil chuan anupui chuan tun tuma thlok chuak hi damin alo kir to don lo ti kan nu pain hriat lok na kan ne sin alo ti then mai an tlak vel lai hian captain Irwin office a telephone duty chuan Irwin office a telephone chu aron ria tu emo hian mi a bemol mol ti a hria a makati ema wangin rang takin avaena tu ma an lo om si lo an tlak atanga ni thumna chuan London khopuya cheng Miss Garrett chu jail angina oma aron rak chuak nok maya a o chu captain Irwin a o chi ani boruak longa thil fel lo omte chu aron rak chu pui nok mai hemi hnu ni somni vela jailin a om le a director self tona o ang chin aron rak chuak le nok bokani Miss Garrett mangin mi thi to ten thu anon soile ta ani berang chu